Zopui mihrang, Pasaltha Ralthatkhuma, Bungkuana, Ziaktu RK a tlau. Thatkhuma hian duh se a hmaa a phurh te kha a pu zo hle ang tih chu an hria. Mahse a mizia thup a ti ve maithei ang chauh a a lang zel mai chu an lawm ru hle hlawm a. Tiang chuan vawi thum zet thawla a dingin vau lui chu an inthlen a. Tukṭhuan ei hunah meuh chuan sanghal pathum chu chhum peiin thlam kawtah mei an nun a. A nawlpui lo thlen hmaa a dangte pawh rap kai fel hman chu an tum a ni. Lo lu ah chuan an rawn kuk rai a, chutah rei lovah Chute a hovin Thanghina, Nekliana leh Pa Zawna, Valupa Pa Hlira te pang ber chu Lalbelpui leh Upa min Upa Hranga Belpui nen hma lawkin an lo thleng ta a. An pasal tha te sakah an han hmu chu an ri le lu mai a ni. Anni an lo thlen takah chuan chaw te chu an han bar ve ta. Tlangval ho chuan vau chhe rawp thing tan chhanin tuikhur kiang lui kam zawlah chuan sabel chu an so nghawr ta hlak hlak mai a. Kar lovah a nawlpui pawh an lo thleng ta a, an va hlim teh reng em. Vawiin chuan ramṭuan kan rel e vang khawzava, lawm lungrual kan ngir e chhuah tlang mual mawiin tia hlim taka sir sawnin Saithangpuii pawh chuan Thatkhuma chu a awrh leh chat mai a. Sawi tawh ang khan tlangin en hrang hek suh le. Rilru a kamtu Kheng thlawn mah suh se, Saithangpui tan chuan chu chu remchanga hmangin U Sangtei leh Dailova te nen an innek sawn dal dal a. Chutih lai chuan tlangval phawk tak mai Khawnghnina chuan fiamthu thawhin a hre phak te chu an han ding nui er leh al al thin a. Val upa Pa Hlira chuan Khawnghnina kha Hma bakah khian kan hriat vek turin lo han hram teh se. Ring tak mai an tih chu an nui leh ham ham a, an va hlim teh reng em. Chutah le, Dailova nen an inkar a bung lian novi chu han mit mei ralin Dailova bulah zawk chuan a tawlh phei te te a, Sangtei te pawh hi aia naupangte bumin an vanglai nuih ve ang thaw a, vaibel dawn em pawh an la zem phak dawn em ni? Tih pah chuan Dailova mawng chu an kawm zauh pek a, Dailova phu nasa lutuk er zawk chu an han nuih leh tak tak a, Zakhua chuan rawi ve hle mai. Nula tlangval zarual tak meuh tan chuan Zatawli pa lo chu rei tuama hmachhawp tam ni hek lo le. Pahmei pa tak meuhin ni thum bak a la thlawh lo chu an kal pah fai ta mai a. Thlawh pangai takin an fa vang chu a ni ta der mai. Vau lui kamah then ngo mual ramkhek mawng zawla chawfak tura an han tlim hmur mai zawng. Val upa te leh pasal tha ho te pawh lawm avangin an mittui a hnai hial mai. Chutah val upa pa Hlira chuan ding meuhin ti hian thu a han sawi ta a. Zopui tlang nula leh tlangval te u, Vawiinah hian keini a hminga inhmahruaitute hi kan va lawm em? Zemnak emaw? Hun tam kum sulin a liampui tawh. Kan zopui mihrangte leh kan tlang ngei pawh mi pamhamte rilru chhiat vangin ral kutah kan tlu a. Kan Lalpa aiawhin vawiinah hian a thu chhuak ang ngeiin thu ka sawi e. Hei hi kan khua, kan ram leh lu nghahna Kan thlah kal zel te tan kan hum tur a nih hria in Zopui mihrangte thisen luanna kan tan an lu hlona hmun ngei hian chhantu a ngai a, kan mihrangte thisen chuan an zalen nan keini hi min au a ni, a han ti chu a then in hum ruh ngawt ngawt in a then in an mittui an hru bawk. Chutah pi leh pu te chena kan nun ze mawi Thian chhan thih ngam a kan Zopui tlang kan vul tir leh nan nang leh kei hi kan tha tawk a, it sikna, duamna leh rilru cheng ngel nei thiang kan ni lo. Chutiang mi kan awm a, kan lungrual nasa dai lawn liam a. Nula tlangval kara eng pawh ni se mite phiartu kan awm a nih chuan khawbu luah lova hnawh chhuah tur an ni ang tih hi kan lal thu in ka sawi e. A han ti zet chu. Kut an beng dur dur mai a ni. Chutah Pathlawi bul Liana chuan, Nula leh tlangval te u, hna chang kha han phah ula, kan pasaltha te zara tan lasi te vulh sa eiin Zatawli nau lu tiat tiatin in bar ang hmiang, Laipawng thlelawlin aw niang. A han ti zet chuan an boruak uap lutuk pawh thlakin an ri leh ham ham e. Zatawli pa pawh hlim ngei mai. Pa zawng beng ruah nan hlim ang mai hi a ni a, a par lip vur reng mai a ni. Chawi an han peih a, hnah chang chungah zing lama tlang buh chhum, hnah thial hnah ngei a fun, taivang tui tha mai chu an han chhung vum a. A lai chaw kuakah nghal rual kaw chhung leh a sa chhum pawlh an han chhung khu lu lu mai a. Mautheiah tui hang chhungin an sem bawk. Chutah an chi zen chi khur chhuak, chi hraw ngei mai chu a sirah ṭhiah ti khawpin an han theh thla a. Ṭhalai rualin an han bawm meuh zawng. A ṭhiah hian an hriat hem hem a ni ber a. Sanghal sa thar lam tuang chhah leh a pumpui tlang chhah an han ṭhial pawlh a. Chutah a tui hang tle nuar nuar maiah an han hnawl liam thla mai zawng. Buh liam kawn hian ni hawt e. Pathlawi bul liana bawk chuan khaw nghihna, ria leh nghawng fan thui ve tak, fiamthu thiam tak mai chu han kap leh zavin. Umm, chu ka nghawng chu ngalrual kaw chhung han lem nan chuan van lama chaw zawng chi, khaw nghihna te nghawng chenah ka va duh mai ve, a han ti leh pek a, ani khaw nghihna lah lo diau bik hek suh. A tawiah pawh tui rei aniang, kha, I hnar chak ai ek ve tak pawh zu mawm hmur a, an ti let ve a. An nuih za lutuk chu chawhlui chunga che sual pawh an awm nawk e. An han entawn thin. Khawnghin a ring han fan lui sei bawk nen, pathlawi bul lian a hnar lah chu aikam ek ang maiin a lo bek lian thlur bawk nen, a lo mawm hmur mai lah taka insum zo a ram an awm lo chu a ni e. Chutia hlim taka chawhma chu hmang zovin, lo chhak ri te lovah chawhnu zo chho lehin, chutiang zel chuan an nitin ta mai a. Zopui tlang hraichawi val leh la te khawkhai rual taka kal an han siam meuh zawng. Khawimual leh tlang mah in va dang zo suh ei. Kar lovah awl len an hmang chu a ni ta reng mai. Hetih lai hian Zopui atanga hmar lam khaw pakhat Lalvuana fapa neih chhun hmar thang atan Zokhawsang Hraichawi, Zopui Nokhawi tia khualah pawh mite sep thin Saithangpui chu an lal upa Tinlinga ho chuan an rawn rim ta tlat mai a. Zopui khaw inrel bawlna chu an hre duh ngang mai. Tiang anga tlangval mai ni lo, nula te chenah A in a rama khawkhai rual tak maia tlang an han inchawi chu an sawi duh hle mai a. An paltlang khua apiangah sawi takah neiin an thang thui duh ngei mai. Upa Tinlinga hoa an lal tlangval pasal tha ni bawk, Marthanga leh an buan chak Khumliana leh tlangval pahnihte pawh chuan nuam hi an ti hle mai a. Lalfanu Saithangpui chauh pawh ni lo, Thatkhuma u Sangliani te leh Zopui nula leh tlangval hrim hrim chu han chhe zawk zawk hi an awm lo hrim hrim a. Padar ben deuh ang chi pawh boral ta, hmana tawh sual tawktu Pakhena tih lo chu tlang chhuak lo leh han pawi biak deuh pawh an awm lo va. Hei hi a chhan ber ni a lang chu an tlang thut boruak zo nuam tak bakah an tuitlan thianghlim tak mai te An khaw hlat vak lova chi zenin hneh taka chi al ei phakah a siam vang te pawh hi niin a lang ber. Lalsaia chuan an palai te chu tha taka lo chhawnin an tan khual lam sau nen kal nawn fo a rem love tiin Ramsaw leh chena keini tlang rawn lawi ta chu nangni pawhin min hrethiam anga in tan vei vah mah harsa in kan Saipuithangi pawh kan han bia anga A thutlukna chu kan thu tawp a ni mai ang chu. A nu hian tu lakah mah tirh luih hi a duh lo. A hnam chawm leh ngur hi kan thlu ve lo va. Mah reng reng se, chu chen kan Zopui tlang rawn kai ta cheu chu kan tan khual tha in ni phawt mai a, awmni kan kham sak tur cheu lah ni. A ti charh charh a. Lalfing leh thluak tha tak chu ni hian Upa Tinlinga pawh chuan a hria. Eng emaw a huaikawm bawla tharum nena a fanu chu hnehchhuh tum tan pawha rilru her bawihna tur khawpin Lalsaia chu fing hian a hmu hial a ni. Zanriai lai chuan Lal fapa Rengpuia chu a lo mu thlu leh lap lap thin a. Lalnu Sailianpuii chuan, Taite, enge vawiin tih chu le, kha i chau a nih kha, haw awi. I u sahawn hi a tui a nia, ei la i mu dawn nia, tiin sanghal ti tui hnai tak chu a han suh a. Rengpuia chuan, A nu ka mut a chhuak, ka ei peih lo. U Khuma leh U Dailova te nen Thuangzawla insual lem kan zir a, ka mut a chhuak lutuk. Tia a thusawi tawp lam riat nawi nak nak chuan a bu leh lawp lawp a. Ri lem lo chuan a pa chu a lo nui vur vur mai a. Saithangpuii chuan, Eh, Taia, i u te nen chuan min thlim a ni maw? An chak lo ngawt ang. Ka tel lova ka kal e an han tih vel. A ti bak hlar mai a. Lalnu Sailianpuii chuan, Mami, chutiang te chu vuina chi em ni ngai? Hmeichhe tel ve na chi pawh zuk ni lova, a lo ti a. Rengpuia chuan harh mang hlei lo hian, Nu, U Thangpui chu maw pui rap maw le? U Khuma pawh vaw tlu tawp mai a ni. A lo ti chu Saithangpui chuan a tum nghal pawp mai a, a duh aiin a chum na ṭhelh nghe nghe a. A ni, hmana Thatkhuma nen an buan zawl nun zir a vaina buma eu tlu palh kha a lo bih thla reng chu lo niin Lalsaia chu hlim ru veng veng mai a ni. Zanriah ei khamah chuan inleng chuan kai hma tiin Saithangpui inleng neih thu chu sawiin a pa chuan, Bawi, i thu thu ah kan innghat a, i nu leh pa te hian duh kan thlansak dawn hauh lo che a, kan sawi tawh thin ang khan thutlukna dik erawh i hriatthiam kan duh hle a ni, tiin a fanu chu an rin tawk zia a han sawi chhuak a. Saithangpui chuan, Pa, naupang mai kan la nih hi. A reng thu ah kan khawzopui chhan tur hian tih tur hmabak tam tak kan nei a. Chutiang palai tih vel hni hne a buai hman ka ni lo ve. A lo tih khauh mai a, a nu leh pa te chu an leh hawi haih ṭhelh hial mai. Zanriah ei kham a Saithangpuiin a pa a chhanna an nuihpui a, an infiam zui bawrh bawrh lai chuan Tlangau pa chu lo langin Reiloah chuan upa dangte pawh chu an lo lang nghal zat a. Tlangau pa chuan, Thangpui, engmaw i pa sawi kha? Sakaih tum tihna em ni chu? Nui kur kur chung chuan a han ti a. Lalnu Sailianpuii chuan, Kan nula te pa fa hi zawng, pasal tha ral lukhaiah an inchhuah lovang tih pawh sawi thei va ni suh. Haw awi u, in mawng kha lo hung tawh un, tia tuibur al te chu chhawpin a lo chhawn zung zung a, an nui ho dar dar a. Khawsak chet vel tifela nunau inthiar fihlim hnu chuan Lalsaia chuan vaibel fawp khu luai luai chung chuan Thuam luai a pa, Zawlbuk lam thu zuk than la, zan in lamah khual buan lo nei lo se a tha ang. Valupa pa hlira kha lal in rawn kai bawk se la, kan upa min lo nghak ila, A mikhualte naktuk lam awm ni khampui dan tur kan sawi ho aniang chu zanin chu. Kan tlangvalte nungchang pawh hmuh a chak awm e, a han ti dap dap a, tlangau pa chu liam nghal vut a. Upa ve viau tawh mahse sawi tawh ang khan Zopui khua te hi an hrisel viau mai hlawm a, ani pawh hi a thek thawi a la tha in a che pawh hi a la zang vah mai a ni. Zupui, Zufang tih vel tlana upa ho lal inkuan tih vel te hi Lalsaia hian a duh hauh lo va. A mawi tawk leh hmanrua a hmang chavin zupui phei hi chu a kilpui thin a ni. Upa min, Upa Hranga leh Val Upa Pa Hlira te an lo thlen chuan Lalsaia chuan a thu chu a han sawi chhuak ta a. Hei, kan hriat angin Keini chhung lo angin inleng te a khual lam sau karah kan han nei ve teh mial a. Kan Saipui Thangila chuan kan Khawzopui tan ding tur kan nih laia chutiang thu va uk mai mai ka dawn hman lo ve, a ti mauh mai a. Mah reng reng se, kan khawlian palai te chu naktukah hian rem lohna dang te a awm a nih loh chuan ka se patuai hian an hah ngal tha te. Awm ni kha min zut sak ta ila ka lo ti a, enge in ngaihdan te ni ve hlawm le? Zawlbuk lam chang rel lah ka hria zeng a ni lo. Kan che kawi te inbuan hun te pawh han siam sak te ka rilru ke ka ti. A han ti duah a, Upa Hranga chuan, A ni teh tak e. Kan zanriah kil lai khan Khawlian Upa Linga khan a sawi a, an tlangval te pawh an phur viau tak kha mawle. In lalpa zet zawng. Chem lova lu lain hrui lovin min hling thei ngat mai an tih kha mawle, Lalpa. An Lalfapa Hmarthanga pawh hi pasal tha, mi hra tak a ni awm asin mawle. A han ti bauh bauh a. Upa Thanseia pawh chuan a lo tuihnih ve bawk a. Midang pawh chuan an Lalpa chu fing an tiin an pawm tlang hle mai. Val upa pa Hlira thung chuan remruatna tha tak a nih chu Lalpa. Amaherawh chu, kan tlangval te tan inbuan chauh bak chu an theihna pho chhuah hi tha ka ti law. Miten kan chak lohna lai hriat an tum thei thial e ka ti. Chu a chhapah a tun ka tawng lo kuai lo se. Kan khawlian khual palai te hian kan lal thatna hi barah khawn si lo hian a mimal taka kan tlangval te erah en bik an nei pawh ka hlau hlel lo ve ka ti. A han ti dap dap a. Valupa pa hlira thusawi chu dik an ti tlang hle mai. Ni e, an hun tawn tawh zawng zawng te chhui kirin a tlang tluan a thang leh hming chher ang zawng hian tumah than tir loh hi an val upa duh dan hi a ni tawh a ni. Pa hlira rawt ang chuan inbuan chauh chu infiamna ah hman an ti tlu ta a. A kalphung leh nih dan tur chu val upa pa Hlira chuan Zawlbuk lamah lo bawh zui se an ti a. Upa Hranga chuan an mikhual te an ni bawk a, vawk pakhata a lo do ve tur thu chu sawiin an hlim tlang hle mai. A tuk zingah chuan Khawlian upa Linga te chuan Zopui lal thu chu bengkhawnin lal in chu an lawi leh ta a. Saithangpuiin palai te a chhan dan te chu a pa Lalsaia chuan pawmna awm tak hian a lo hrilh a. A thu hnuah ti hian a han khar a. Hmar lam tlang dung Khawlian val leh upa te u, hei min hrethiam anga min hmuh ang hian kei phei chu ti mai hi ka ni tawh a. Kan Saipui Thangi sawi ang khan naupang nula hre ve tir chauh a la ni nen. Ka kut ke berah tangin kan innghahna a ni ve a. A lo chutih takah chuan lungloah la lovin inrem leh inpawh zel nan ka lo sawi tawh ang khan vawiin inpuala awm ni kham chu min rem tihpui dawn lawm ni. Theih ni se a khawnawtah in unauna hun hial a chan ka nap e ka ti. Amaherawh chu kar lam a hla em mai pawh a, a han ti charh charh a. Palaite pawh chuan dik an ti hle mai a. Laltlangval Marthanga pawh khan Saithangpui chu hmeltha a ti ngiang mai. Khualthuthang chu a taka an hmuh takah chuan nep te ni hian a hria. Amaherawh chu a pa sawi ang khan pasal han nei a. Mi famo han ni tur chuan nau a ti ve hle a. Chuvang chuan rem lo pawh ni se lung lova a la bik reng reng lo. Amah lah pasal tha vanglai nun hmang tan mek a ni mai si a. Chutih lai chuan Thatkhuman Saithangpuiin inleng a nei tih a hriat chuan mak hi a ti em em mai a. Ngaihzawng pawh la nei uk lova palai hial a han hmuh chu a mumang bawk chu hre chhuak lehin a rilru a buai ve viau mai. Chutia inleng nei ta chu Engtin nge a lo chhan anga? A nu leh pa te pawhin an lo rempui mai angem tih te chu a ngaihtuah ve tho mai. Chutiang chu lo ni ta se, a chutiang chu ngaihtuah ve duh suh. Vanlai tla nu leh pa pawh nei ve lo i nih kha. Mabak ko tak i nei. Hmeichhia in i rilru a luah tur a ni lo. Tiin thian a nei tih pawh hre chang tawh lo chuan a ngaihtuahna chu a kawm mawlh mawlh a. Zawlbuk chu an thleng hlawl mai. Dailova pawh hian enge a ngaihtuah tih chu hre fak lo mah se, thil zawng zawng an hriat tawh avangin a thianpa hetia a awm chang hi chuan a hrethiam em em mai a ni. Zawlbukah chuan tlangval an kim ta hle mai. Thenkhat nula rim tur inti hre tha deuh te phei chu an nghet lo tan ta. Chutih lai chuan Val Upa Pa Hlira chuan, Aw le, Zopui Val rual te u. Hei, kan hriat angin kan mikhual nei te hi zan inah kan buan dawn lo va, tual val lawiin kan lawi rih mai dawn a ni. A chhan chu naktukah hian kan lalin sial thawhin Upa min Upa Hranga'n vawkin a do bawk ang a, awmni khamin infiamna hlimawm kan nei dawn a, tah chuan inbuan chauh tih tur a ni a. Kan Lalpa hian Zopui tlangval te nihna dik tak hi hriat a duh niin a lang, an ti a. Hawhaw leh kut beng ri a tha ngei mai. Chutah ho thumah kan inthen ang a, mikhual tlangval te pathum an ni a, ho khatah pathum zel kan awm ang a, mi chutiangin inbuan kan entir chuan hun a tawk viau lawng maw ka ti a, tha kan ti mai em? a han ti leh a. Val upa rorel hi chu an zawm tlang hle zel mai reng a, a tang ho tur te an han siam a, an ri nak nak mai a ni. Val upa pa Hlira chuan kut ni vang thla intihsiakna ah pawh kan chhawm zel atan hei hi ka rawt duh a. Kan upa te leh pasal tha ho Vanvawm khua min lawisan ta te chawimawi nan leh hriat rengna Zopui mihrang kal ta te kan nghilh lohna lantir nan An hming invuah ho siam ni se. Tunah chuan kan upa min khual nek a, Upa Ralngama leh Upa Khuangchhinga te hming chawiin ho tina awm tur han siam rawh u le, a han ti a. Rawt ber dan tur hre lova an rik mar mar lai chuan pasaltha un ber Kharliana chuan meipui hnungpuak chunga tui bur han pik puatin a han tep chuap chuap a. Val upa, ka lo inrawlh rem i tih chuan Upa Khualneka ho ah khan Pathlawi bul lian an ho sela, Upa Ralngama ho kha dai lovan, Upa Khuangchhinga ho kha that khum a ni se a tha mai lawm ni? Tiin an lawm rual chhun rawl chawhmeh dap a, an sanghal kah thiar dan velah khan Thatkhuma te thian dun chu a tu nge chak zawk ang tih hriat a chak rukna chu remchangah a rawn hmang ve a. Pasaltha khar lian a rawtna chu tha an ti tlang hle mai. Tichuan val upa lungfing tak pa Hlira chuan remkhawm hna thawh zelna a ni tih hriain upa Khualneka ho Bulliana khan Thuam Luaia leh Laituma ho se upa Ralngama hoah Thangtawia leh Rangkunga Upa Khuangchhinga ho Thatkhuma kaihhruai tur chuan Tlangpela leh Chuhtea ni se tiin rawtna a han siam zung zung a. Chutiang chuan hlim taka pawm tlangin Lengi run kai tur chuan an chhuak ta sang sang a. Thatkhuma hmel chu a lo danglam deuh emaw ni teh reng ni. Dailova nena an chhuak tur chu Val upa chuan ko let lehin tihian thu a hrilh ta a. Khuma. Hei, naupang te ni mah ula, thlahtute thisen kaiin pumrua leh tha ah pawh rual u te zawl phak niin rual khumin huai no i dawm der chu a ni a. Dai lova ni se mi chung en in lo ni ta reng mai. Tlang takin ka sawi ang a, zan inah khan in awm hrang kha in lawm lo tih ka hria. Khuma phei chu tlang pel avang khan i ner tih pawh ka hai hauh lo. Chu a chhapah i chunga a rilru put hmang pawh kan hria. Amaherawh chu, chu avang chuan remna siama innel tir hi in mawhphurna ah ngai ula, hnehtu in ni mai dawn a ni. In hriat dun angin ral laka talhfung chawi hma bak kan ni thei reng a, kan khawzopui chhan nana phuba lak ngai a nih pawhin Tualkhat thuchhia inrempui chuan hnehna chu in ta a ni nghal phawt tih hi hria ula. Mi mahni inbei, mahni leh mahni indo chungin tu man hnehna an chang ngai lo tih hi hre reng ang che u. Chu chu kan khawzopui tlang ngei pawhin a tlukpui tawh tih hi tlangval ho thinlungah pawh kan tuah ngai e, kal tawh ru le. A han ti dap dap a. Ka pahlir, kan lawm hle mai. Tia lawmthu hrilhin Thatkhuma te thian dun chu an inzui chhuak ve ta a. Tukṭhuan eikhamah chuan Lalmual sirkin phul hmun raiah chuan har mai an khuk lu lu tawh a. Zing karah pathlawi rual hovin tlangval ten Lalsepa tuai leh Upa Hranga vawk talin nula leh tlangval te chu an phe sang sang mai a. Ruai tur buatsaih zova. In lama insiam zo, Lalmuala mipui pungkhawm an han kim meuh chuan ni pawh a van lai zawl ta der mai. Lal lehka sangah chuan Lalsaia leh upa te, pasal tha ho te leh Hmar lam tlang dunga khawlian khaw palai te leh an lal tlangval te chu an thu thap hlawm a. Chutah Lalpa Lalsaia chu lo ding chhuakin a kut an phar a, mipui lam an ngawi ta. Ka khua leh tui duh tak te u, vawiinah hian min lo hrethiam ula. Ralpui leh Dosi karah kan khaw zopui chuan hun khirh tak kan tawk a. Nuthlawi pathlawi leh hmeithai tam tak neiin kan tlu a. Mahse, tu lalna tlang emaw bela dawvan kai lovin in ṭanrualna zarah khua tih tur la neiin kan zo khawsang, kan khaw zopui chu a tho leh ta. An ti tham deuh ṭuak a, mipui lam pawh an tui dul hlawm hle mai. Lalsum hmuna that kum a pi, lu a kel sam ṭo bam tawh thu pawh a puan tlanga inhupin zawi te te hian a lo phun sap sap bawk a. Chutah Lalsaia chuan, Kut ni vang thla denchhen pawh ni lova, vawiina tlang awm ni kan kham chhan hi hei kan khual tha te Khawlian atanga khual lam sauah lo kaiin keini vang khawzopui meuh rawn kai ta chu an ngaltha hah zutin tlangin kan awm a ni tih an ni lam pawhin lo hria se ka duh a. Kan chutih takah chuan infiamna hlimawm te neiin tlangval ten inbuan min entir ang a, kan khual tha te hian min remtihpui chuan an ni lam pawh tel ngei se a kaihhruaina chu val upa kutah a awm ang a. Vawiina ding chang apiang chu chawimawina nopui ka hlan dawn a ni, a han ti chu mipui au thawm chu a ring ngei mai. Lalsaia sawi ang chuan Val upa pa Hlira chu rawn ding chhuakin, Aw le, Zokhawsang mipuite u, vawiinah hian kan khual tha te zarah kan Lalpa thatna zar zovin hetiang hun kan hmang thei hi kan lawm tlang vekin, Kan hlim a ni tih a hriat e. Chutih rualin kan hun hmanah hian a lungngaihpuan lukhup zawnga rilru pu tawh lovin kan pasal tha ho te leh kan upa Vanvawm khua min kaisan ta te hriat renga chawimawi nan kan upa fam ta te hming chawia ho insiamin heng kan pasal tha fam ta ho te pawh la tel chho zelin Kut ni vang thla ni khuaah te hman zui zel ni se tha kan ti a, tiin an zawlbuk changrel sawi pah chuan mikhual lam pawh chu an hrilh hre ve nghal a. Vawiina kan infiamnaah hian tuman rilru ver ther leh inerna thinlung pai hlek lo turin ka ngen cheu a ni, tiin an ruahman dan chu a han kalpui ta a. Lalmual zawl laiah chuan favai an han chap darh a, intum tur inpawt fuh ang ang chuan an han tan ta a. Bulliana leh Khawlian buan chak Khumliana chu an han inbuan ta a. Bulliana chuan Khumliana puan han man pah hian, Ka dim dawn hauh lo che ania aw, tang nasa ang che. Nui hui chung chuan a han ti a. Khumliana lah chuan lo la thu takin, Khai, mahni khual te an ching ngai lo nia, min hlah thlem aniang chu, a lo ti tha ve mai bawk a. Pumrua ah zawng an intiat thuak e. Bul liana chu a hming ang mai hi a ni a, a nghawng lian chih chui mai, pa bem sa tha ve tak mai hi a ni a. Khum liana beng chu a chen ve awr chauh a ni. Fiamthu thawh a a tih vel bak a inbuan tak tak hi chu An khuate pawh hian a tih an la hmu lo reng reng a. A han vau pung vel chu an nuih nasa nghal mai reng a. Chutah val upa chuan Khaile an tih chu an tang nghal phat mai a. Tlang rin ai tak chuan an bul liana pawh a nghet dawnin a lang. Amaherawh chu A zir a zir awm ta lo chu kar lovah Khumliana chuan an phawi vawk a. Thate chuan a nghat leh mai a, Bulliana chuan, Eh, i buan tham dawn e, kei ve aw, tiin a thu tak hmel phian mai a. A kutah chuan a chil chu chhak tlawrin a han nuai pher nawk nawk a. Khumliana chu a lo ner sawk mai a, a thawhhnihna an han inman leh Val upaina han au leh chu Bulliana chuan a mawng ti pawhin a kualpui sek mai a. Nakinah chuan a manna chu a sawn rem thei ta. Khumliana ngum zawn puanah chuan a vei lama manin a lehlam chuan a vaihlo fun chunga sam bu chhah lai ṭham tel sak tawkin a han nawr deuh a. Khumliana na ti chu ṭhen sak chung chuan a ding ti hlip zauh mai a. Chutih lai chuan a chiang e a chiang e tih pahin Bulliana chuan a mawng a'n kawm sak zauh mai chu. Khumliana pawh chu ip zawkin A vawn thlah laklawh eu zawk chu favai leng chum chumin an innawr tlu ta a. Lalsaia te, Khawlian upa Tinlinga ho chuan a chiang a chiang tiin an nui hluah hluah mai a ni. An han tho chhuak leh chu Khumliana pawh chuan Bulliana zia tur awm chu a man thiam ve tan ta. Inbeng fai thuk thuk pah chuan a nui lip vur vur mai a. Valupa pa hlira chuan nui kiah kiah chung chuan, A chiang e, thawh thumna tan leng aw! tiin a nui tawp hlei thei lo chu a ni e. An han intum kual diat diat a, dai lova Khumliana leh Khual tlangval Thawngliana, Thatkhuma te pali chu an lawr ta a. Anni ho chu Val upa chuan intum tur a han pawh tir leh ta a. Pasaltha Kharliana duh thusam a thleng ta. Tual khat leh tual khat chu an inpawt fuh ta tlat mai a. An haw haw dur dur mai le. Khua pawh tlai lam hnaihin ni a lo her ta viau mai a. Chutih rualin favang buh hmui len thlifim chuan harsa bel so rim chu rawn chhem pheiin Lalmuala en nawm en ho chuan hnar len vut vut hlawmin an kua pawh a ri rawih rawih hial awm e. Pathlawi Bulliana chuan, Kha! Khawlian pasal tha te kha tang nasa ru aw. In kua in tang ruak deuh a nih pawhin a ir no leh thau chhah chhah in dul tawp kawh lain in hnawh leh mai ang chu. A han ti leh zet chu Lalnu Sailian pui meuh pawh a nui ri ar ar mai a ni. Chutia an inbuan chhung zawng chuan Khawlian Lal fapa Marthanga chuan A rim ber na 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 Saithangpui chu a lo thlir ngun hle mai a. Thatkhuma, a hmel en a tlangval naupang tak tih hriat, pumrua leh pian tha viau lawi si, hmel tha em em tih lam ai mah a pa tih a sawi tur chu a thawh ni a thlen ve a, midang a thlir ang lo taka a tang hmel bik ziah mai chu a hmu rang kher mai bawk a. An tan leh ta. Khawlian tlangval Thawngliana leh an buan chak Khumliana chuan hma an han hruai a, khualah meuh zawng Thawngliana pawh a lo tang thei fu mai a, thawhthumna thleng chu a daihpui ve hial a ni. Khawlian khaw buan chak Khumliana meuh zawng a phan changin tawn hriat a ngah a ni tawh dawn a, nopui dawm ngei tura mi ngaih vek a ni a. Chumi tumpui aia an nghahhlelh leh hmuh leh hriat an chak zawk Thatkhuma te thian dun chu an inman ta. Valupa pa hlira chu an au that a, an sai ta ngar ngar mai le. Thatkhuma chuan dai lova beng bulah chuan, Thianpa, tang nasa rawh aw, khualbuan i chan ange. A han ti sap a, an han ri phat phat a. A hmaa a tumpui te ang chuan Dailova chu hneh loh der muang chan chu har a ti ve ngang mai. A phawi mai ṭep ṭhin chu ni e. Thatkhuman a phawi duh mai si lo. Inphawi tir hlava an ṭang vel chu Dailova lo chak fei tlat bawk si nen ṭang leh ṭang hi an ni reng a. Pasalṭha Kharliana te ho chauh an ni lo. An vai mai chuan an bih hnai tuau tuau a ni ber e. A thawhkhatna pawh chilthli uai dawnin an thlir ta mai reng a. A tawpah zawng Dailova chuan kang fe hian a han phawi ta a, kut beng dur durin chil an lem dai duk hlawm mai a ni. Thawhhnihna an han tan leh a, Dailova chu a thianpa a phawi aia chiang hret hian a han kang ve leh a. An vawi thum ta. U Sangtei leh Saithangpui te chu an lo insik dun nasa mai a. Chulai tak chu Hmarthanga chuan a lo en leh kur mai a. Saithangpuiin a va hmuh chuan a lai ve deuh a, lei tawi te in an chhuah ngawt a. Hmarthanga chu a nui huk mai. Nakinah chuan Thatkhuma chuan Khup chen awr chuan a thianpa chu a phawi leh ta a. Pasaltha Kharliana thlah lova. Aithanga te chuan an sanghal kah an thiar tum khan Thatkhuma chu a lo inthup mai mai a nih an rinna chu an chian ta e. A ding tlang pahnih chu an hriat ta. Chutah lal chu lo ding chhuakin, Aw le, tlangval te u, infiam hmuhnawm tak mai, thianghlim takin min entir a, a lawmawm hle mai. Ka sawi tawh ang khan, vawiina ding chang apiang chu nopui ka hlan dawn a, Chu avanga mawi lo leh bawlhhlawh taka chet la a, rilru a inhuatna nei phah lova, hnu leh nei lo tura rilru fim tak nei a, infiamna hi chhunzawm turin ka duh che u. Chutiang chuan in ti thei dawn em? tiin an zawt zui a. Inbei turte chuan an ban an lo phar ve ve a. Lalsaia chuan, Aw le, Val upa, ṭan ru le, tiin a thu nui var var mai a. Khawlian Lal upa Linga pawh chuan nuam a ti hle mai. Lal fapa Hmarthanga pawh chuan Thatkhuma chu engtiang chiah chak nge ni ang tih chu a hre chak tak zet a. Naupang te si, pumraw tha leh pian dik zaih mai si. A kut bawr lawk leh ban puam inzawmna ban rek fuh dik zaih mai si te chu an Khawlian thir deng pa Phun kula hreiha phawh fuh laileng ang mai a mawi leh fuh ni hian a hria. An buan chak Khumliana chu han au in, Khumlian, Zopui tlang than tum val kha i hneh zawk a nih phawt chuan kan sepui nufa ka thlun ngei ang che. Nui hui chung chuan a han ti luah luah a. Chutah Bulliana chuan, Thatkhum, khangte mai mai ka hlahthlem hnu, bin tar thak la ni mai. A mawng ka kawm hnu, A han ti zet chu an nui hluah hluah mai a. Khumliana pawh chuan an khua in an tel tir ve chhan chu man thiam tawh hek. Nel awm taka nui vur vur chung chuan an kawk ngawt a. Chutah val upa pa Hlira chu rawn pen chhuak leh in an lalpa sawi ang chuan tu zawk pawh lo chak lo sela. Thanata la lo tura a intiam tir leh hnu chuan inbuan chu an tan leh dawn ta. Khawlian buan chak Khumliana chuan a hmaa a buanpui te laka Thatkhuma chezia kha a en kar chung khan ti tak hle ni khan a hria, huphurhna reng a nei lo va. Chu a chhapah a hmel enin a fa rual lek tur ni mai hian a lang zui bawk nen. Samte a phawi a inrin kha an han inman chuan sahuai zawng balhla zar man ang mai a ban leh nghet hian a man ni mai hian a hria a. A ban te chu Zotlang sanga thal thing, Zothlifim chhem fip ang mai a phiar hi ni hian a hre thar a. Valupa chu an au leh that a, an ri leh phat mai. An han tang dun chauh tih chuan Thatkhuma chu Khumliana kap karah chuan a pen lut thut a, rang lutuk mai hian a han phawi kang zauh a. A rang lutuk chu Khumliana chuan eh pawh a ti hman lo hrim hrim a ni. Mipui mak ti chu au nachang hria pawh an awm lo. U Sangtei leh Saithangpui chu ring taka kut bengin an lo au a, midang mak ti reh thup si chu an lai ngei mai. Thawhhnihna an ṭan leh ta. Tun ṭum chu an ṭang dun ta ngial mai. Mipui pawh an au ṭhat ṭhat e. Chutih lai chuan mi hriat thiam si loh hian Thatkhuma bawk chu a han kang lui leh zauh a. Khumliana chuan mak a ti nasa tawh hle mai. Enga pawh chu lo ni se, a tawp thlen loh chu tlawm a lahin a hlahthlem a zarah a thiam zawng zawng sawm khawm chuan an bei leh ta a. Sir tluk emaw, eng tluk emaw pawh ni se a hmang hman ngang lo va ni e. Thatkhuma chuan a dai khalh zung zung mai a, a phawi duh mai bawk si lo. Khumliana thial pawn te chu khuang tum tia tia hian a pawng tawlh tawlh tawh mai a. An tihrawl phiar te chu zawnga leilawn ang mai hian a khuar leh pawng te chu a vual thliah thluah tawh mai a ni. A tawpah zawng Thatkhuma chuan harsat hmel fe hian a han chawi ta det a, au thawm chu a pui helh helh ngei e. Lalpa Lalsaia leh upa ho, pasal tha ho te chuan an duh an hmu. Mahse an lawm vanga an lungchhiatna chu an thup a ngai tih an hai lo. A pi rual khume erawh zawng a dem awm lo ve. Nu hnun lova a lo chawi, rual pawh pawl pha lo riak tura a ngaih chuan. A vawi hnih nan chawimawi nopui a dawm leh ta reng mai. Sial hnute leh a chawseh mai a sei lian chu han kuahin, Taite, ka neih chhun. I nu khan i hming chu a lo sa fuh zet dawn e, aw Thangno. Khama, ka van ngai tak cheu em, min han en teh u. Min thlir ve u maw, keini pitu hi. Taite, Taia, ka van chhuang tak che em, Khama pa. Awi, kei zawng. An ti keuh keuh mai le. Thatkhumi u Thangthuamin a fapa se en rual ve tawh kaia a pi zangkul pawng mittui tla zawih zawih a an chul mai zawng. A hre phak mittui tla lo an awm lo ve. Lalnu Sailianpui pawh khumpui lamah a tlan lut ngawt a nih kha. Fatuten ruai an han buatsaih a. Hlui tinah chi an han chhawp ta mai chu. Khawlian khual palai te chuan mak hi an ti hle mai a. Zawh pawh an zawt ta hial reng a. Te ber atanga lian ber, tual vawk ui leh ar chenin tlai takin chumi ni chuan khual awmni kham ruai chu an kil ta a ni. Chhunzawm leh tur.